Oi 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 a mai an bai khu en ro en ro ro khu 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 a hnah pui puiin a thuai leh miah lo e thlak leh pek khu oi remruat mai an te hian thuai ngai aw hetiang te chuan tinge kung a zam ang chiah lo man a nih hi oi ril ṭam tawh teh reng nen chaw bar khat pawh lem a har leh dawn ṭalh ṭalh hle mai khuti a nih chuan. En tawh ngai ngaiin khu lang hul mai a parh hul mai hii khu khu ka su sik leh zawk dawn a mai bel chhunga mi khu a ngaihna awm lo ri ri tu khu khu lo khu ta su a khu a parh a parh in a thlak leh ringawt tawh khu. Tho rawh chaw ei ang. Ka peih lo. Nge i peih lo chaw ei hun tawh tlai tawlh tuk. Nizan pawh ka muil thei tawh lo. Nizan pawh ka muil thei tawh lo. Manchester kher kher in min hneh a. East Bengal emaw Mohun Bagan in min hneh chu chuan ka la hrethiam. Manchester kher kher min hneh ka engmah ka ti peih lo. Ka mu Ngai a dawn. ho e chu vang mai mai i piang tih pawh an hre lo chu vang mai mai a chaw ei thulh pawh a ngai lo A fans tho ho mai hian mai min rawh. min nuih sawh nasa lutuk ka duh lo. Lo tho mai mai rawh. Patling tih chi lo em mai a zahthlak. Naktuk pawh ka mu ni leng thak dawn. Ka rilru na kan na ngawih ngawih an an counter attack vang mai mai an chak lo chu an nawr neh teh reng nen aw. Nei ang aw ka lo nghak len ang che aw aw. Hei la innei ang aw. Innei ang aw ka lo nghak ang che aw. Hmawr deuhah khan vuan rawh. Umm tikhan. Lal Isua Krista hi lo ring ve rawh u. A zawi la tawp kan hre thei lo. Mic ka nei lo nih hi. Hawh rawh hawh rawh. Hawh tur pawh ka hre lo nih hi. Zawng ta che. Loveliana leh Dai te kal zawk ta che. Ka hrisel nan tha lo a ka peih lo nih hi. I vek te hmangaih zawk rawh. Kan la hmangaih ang chu. A nih tak chu. Tho rawh chaw ei ang. Ka peih lo. Nge i peih lo chaw ei hun tawh tlai tawlh tuk. Nizan pawh ka muil thei tawh lo. Nizan pawh ka muil thei tawh lo. Manchester kher kher in min hneh a. East Bengal emaw Mohun Bagan in min hneh chu chuan ka la hrethiam. Manchester kher kher min hneh ka engmah ka ti peih lo. Ka mu Ngai a dawn. ho e chu vang mai mai i piang tih pawh an hre lo chu vang mai mai a chaw ei thulh pawh a ngai lo A fans tho ho mai hian mai min rawh. min nuih sawh nasa lutuk ka duh lo. Lo tho mai mai rawh. Patling tih chi lo em mai a zahthlak. Naktuk pawh ka mu ni leng thak dawn. Ka rilru na kan na ngawih ngawih an an counter attack vang mai mai an chak lo chu an nawr neh teh reng nen aw.